ole ama sa in thlir tu te chubei ka buk le vek chuwa tu tuma chuan hei tuna kan hmu lai hi Kolosip district jail atang damdawi in bat ru batangin atlan chuak aron tikul moi ne hi apoi vongvong arap thlak viu bok ani chut ani hi apoi sak nei lo engpo tit hei mai an tiang chi kha ani e an ti bok ani ya hetiang ang mi hlo om tak mai damdawi in bat ru matang hin engtingi an tlan chuatir thei ti te akron soi chinga nga ingtiang atlan chuange ani ti te pokron soi chiang don ani hei tun la ya hian Mizoram chunga hian film khur angai viu to ani ya mi sang sang damdang kan ti mai pialama mizo zinga po apoi sak nei lo kan ti te drugs addict kan tiang chi te po ni khatiang chi khatam ta hi an wak vel sup sup to ani ti te kha kan hriat apoi mo a chon tun tuma jail tang tlan chuak hi engtika tlan chunge ani ti te akaron soi chiang ang rui hlo wanga man thu buai ngai to mek kap than ruma kumsom li pani puhlot ta ya khomoi Myanmar fapa chu Nazareth Hospital Kolosip atangin atlan chuak bengwarna thudon danin kap than ruma hi nimin ni somni panga thlasom pakhat sangni somni palitlai thim thet thet khan damdoi ina admit ania Kolosip police station a ama veng tu thlak tu tur kau ani mek lain refer guard warden hena in thiar dila handcuff nena mong sil harsa ati awangin phel adila alo phel sak ve mai ani bathroom kongkhar hi chunglama akala heti a in thiar lai hian police refer guard lampo alo thleng ve ngala bathroom kongkhar kik pa in anhan awa a chan mei tak lawa chuan police guard lo thleng chu bathroom po lam ventilation atangin aluta alo om to lawani aron ti kul moya hemi chungchanga hian mi then khat chuanin hemi an guard mo an mani veng tu zel tang veng tu hi a film khur tok lawani tiang chi te khati khatam tak om ngal ania engponi se anin thiar don chuan kha an phel handcuff kha an phelangai miwani ti kha chu thil chiang sa rengani chon heti ang thil rap thla kan ti don nge ni mai chia te abikin anu nau chak lo kan ti te tan phei chuan arap thla ka ni hei pon thim hlima phei chon pona chuangam chi po ani don lo ani ti kha thil chiang rengani a Kolosip district huam chung mai ni lo Mizoram chunga nu nau mai chia te abik takin nau pang kan tiang chi ngat phei kha chu zana phei chon pona chhuatir chi ani don lo ani ti kha thil chiang rengani hei kan huangin rui hlo wanga man alati kul zoeni ama hi khomoi Myanmar lampang mi ani le ngalani ya chuwang chuan mi boro tak ani don ani te kha chu thil chiang rengani engponi se police lampang te hei kan huangin refer guard kan ti te pawh ania police station tina khan he thu hi a thleng hal chur chur mek a tuna hian police lampang te khanin an zong mek ani kan lo hmu ani chuan amma kha kan lo hria a awmna chin kan lo hria ani ngat phei chuan khani china thlala karon tar te kha uluk takin lo enila amma kha kan lo hmu ani ngat phei chuan police station nai bera arang theyang bera kan hril hriat kha kan zawai tan himna ani ti kha kan hriat poimo ani hetiang ang misual mo poi soi poi sak po nei vak lawang chi te tiang anga anan tlan chuaka khoi khoi amo anan bi ru ani ti hriat ngat phei chon thil hi film khur zual hi angai ni ti kha thil chiang reng ani ngalani engponi se kan sir zelang bathroom ventilation atangin ni somni panga thlasom pakhat sangni somni pali dar nga le minute somni vel khan atlan chuak ani tang tlan chuak report an don vele police FIR an thelut ngala Kolosip district jail superintendent hawin zan khotlai warin an zonga ma se chanchin tun thlengin an hreri lo aron titlat moya hei hianin mi tam tak abik takin Kolosip district chunga nu naw kan ti te ani china kan sei tuang khan mei chhia nu la kan tiang chi thleng khan tam tak pe chu an mu hil thelo hialani chu tiang khop chuan he jail tang tlan chuak hianin mi tam tak ril ruwa ngong na sa tak anei ngal meka ne ya police ten thei topin an zong meka ne heting anga misual mo zela tang mek poi sak nei lo ten bathroom ati khat in thiar ka du handcuff tel chuanin in thiar fai harani chuwang bim phel sak theim ti khan an gen lom lom kha ne ya chuwang chuan veng tu refer guard kan ti te po vadem bur kha thil ti chi berle thil moi ber po ani chuang lawani khati anga minan deal na ani kha chuan an phel me lo kha chuan adik thei mi o si lowa chuwangin
hei ama hi oluk takin enila kan lo mu ani chuan police station emo khawtlang hruai tu te mo kan omna khuwa village council hruai tu te hneina khan arang theng berin hril hriat vat kha poimo ani ti kha chiang rangani hei tun lai chang ani lowa man deuh pawh khan ani Mizoram chhunga abik takin mizo ni lo nam dang kan ti te poisak nei lo tual tha pawh hre lo kan ti te khatin khatam tak hianin buan khwar nge to ani ti te hi kan hriat tlana poimo ani kan lo soi to thina kan video hmasa te pawh kan lo upload photo thina hei ruang chhar kan ti te tual tha kan ti te ru kan ti thleng pawh ani Mizoram chhunga hian kumin kumsa ni somni pali chhung ringot pawh hian a thleng tam veo ani a chhir sian lo hial angkha atlingang ti thai ani chu wangin heng hi engwanga thleng nge tun ma zong zongin Mizoram chhunga a thleng ngai si lowa enge a chan kan ti chuan mi tam tak chuanin an hre thiam ngal vekin erenomani chumi ni wang chuan a thei chen chena kan film khur zual hi hun veo to ni ti kha kan hre da poimo entinan mi then khat pon an nia mi tam zok pon ni mai thei ni nam dang vai kan ti te Burma mi te ron tlat tamatang hian hetiang chiat na hi thleng tamani ti tok pon omani amaro chu hai ral tlan kan ti te pon ni mi sang mi sual an ni vek lowa khatiang mi fel tak zinga khan mi sual poisak nei lo tam tak lo om thin hianin tam zok kha ati ming che thin ani engponi se zel tang tlan chho kha kan lo moni chuan arang theng berin thu nei tu te hril hriat vat kha kan mo phurna ni ti kha kan hriat renga poimo bokani chontuna kan mulai hi tian dam doi kha mo heroin tam tak anuai tel kha aron kenglu le tlat moi ani po hi Myanmar lampang mi bokani engponi se tunge ani engzat man hunge ti te karon soi ching le don ani azielo cher viewani ni china kan soi tong khan kan unaw kan tiara tlan tam tak zinga po hian mi fel tam tak anom line mi sual tam tak anom thin hian thil hi ati buai thla ka ni engponi se kan sirang Assam Rifles le Zogothar Police ran kop chuan nimin ni somni panga thla som pakhat sang ni somni pali khan thing ruang kai kama Myanmar mi ni inchal ne na tagin heroin engemaw zat an man Assam Rifles talan dan in Zogothar Police nen hian zone operation an thudon bo zuilen neya kenbo bike manga mi pakhatin triau lui akan chu thing ruang kaya melbuk rama lo manin an endik nuwa heroin grams zani somnga pariat sabon bom somni pani ada an mansak heroin kengtu hi van biak manga komsom li pani webula Myanmar nia inchal ane aron tikul ane van biak manga a bike man le heroin te hi Zogothar Police ten kolin thu buai han ziak luta dan angin ma an lak chun zomang aron tikul bokania azielo cher viewani heti ang chi he kan huangin Myanmar lam mi nia inchal aron tikul mai bokania heti anga Mizoram chhunga rui hlauron tol ruk tumemo aru karala dan bo chia aron kenglut ang chi hi chu Mizoram Police te Mizoram sarkar te pone khatin khan an lo rek chat don an dia kan soengun to ne amaro chu hei ral tlan tam tak zinga te po mi fel pui mo mizo ten kan unaw kan ti tak ang chi mi fel tak an omani khating ni lem lo rui hlauron tol ruk tum reng emo dan bo chiat po poiti lawang chi te mi then khat aron omle tlat thina hi apoi viau zela engponi se thu nei tu lampang te hianin an man zel dor ni ti khakaron sei du atun china chuan heti ang chi hi hriat turam to lo se chu tu tan po ha dam thlakina thadon ani ti kha thil lang chiang sa renga ni bokani